Zin ko nga kathil ton, kaming chu zuala ani a. Kumsang ni som khan serko na tanga ser chhip lampanin baikin zandar somvela ka ho a. February tha ani a, hoa avot vur mai, zan han tlan hi ka hupur lem lawa. Ka zin po hian zana ho fawin, zan bauruak re em nuaya tlan hi nuam ka tiviaw chin zela. Ma se hemi chung hian enge thokte rengi. Sirkon kampel nu loka chang chuan, nuam lo ti ruk riaw na ka nei chana, upui ka tapel nu phe chuan, let le mai ka du rum to. Ma se, patlinga pumpa, lo awanga han let mot chu tloma la in ka tlan lui ta zela. Bauruak po are chiapa, ka bai gri bak siatur a omlo. Sekundai ka thengdon mai ti chuan, kongkwal lai taka may se pakhat la tlay rol mel fe mai jeans dalam le. May se kami sentrial ha hi kong sira alo dinga. Zan rei to ani a. Eng tiang may tsela naw pang tak may maani tsawa chutiang alo ding renge ani ang o ti in. Karil ru abuay ngal mak may. Nuam tilaw tak chunga ka tampil don lai chuan min lo awa. Min khur holok may te kasung te an extena damdoy in kapandona ati a. A o chu azoin trap o lek lek ani. A o te kasyata ka chuan ngay chatlaw na nailem lawin. Ama chu ka khongain rang taka ka bike ti dingin ka phur tangala. Bike aron lon laya kadar aron von chuan akut chu avot leti ka shithei. Korlum ka ha a. Nuaya po kor pahni lai ka hak tuwa chung po a. Aron vot lang thei chuan ka ngay ati chalaw le. Ama ka khongay na po are vel hialin ka siya. Kati ngay na siya lo lauro daw to si chuan. Vot ITM katingota. Anila chuan tilem lo ti in min la chang zuya. Soitak angin jeans le kamis saw aha a. Korlum ahalaw bok nen. Mishing pa ngay ni se vot ti law chini in kasyalaw. Ingat inge kalaw din ker o ti in ka in chiru le a. Omdan tur kasyalawa. Kabing do muk boka chukro hanti le ngot la ka ngam to lo. Ituan kan in purveta zela. Soitu silawa ka omlay le. Ani po ngoy renga at chuan vereng nu reylaw te at chuan. Sai glass at rang chuan kami pur chu han en ruk tumin glass chu kan kway rema. Ta chuan le kami pur chu sai glass at chuan kan huta reng lova. Mase kalapur ngay ti chu kan taksa a inde avang chuan kasyasiang viaw loy si. Kahlaw ni trong trai ngay manglaw kani a. Mase han law to chuan kautu danga omlaw. Karil ruin ka trong trai mol may. Chutia lau le chi ay taka ka omlay chuan. Hen zol kan thleng ve tahlola. Tan zui zel ka shelutuk chu mi in varanda inga chuan ding topin side stand ro thak le chuk nga chu karwala. Ta hian maktak main tuma kalaw phur to reng lawani ti ka sheve che ani. Kahlaw em to awang le. Tan zui zel ka ngam to law awang chuan. Hen zola hian mi ina rea dil topin. An law fel lawa min rea tir veta a. Anua pei chuan ka bike seat po chu nuam ka tilaw awangin ka thak ta vek nge a. Ka chian parema ka thilton kan silvela chuan. Chutiang deuh chu ka chiar min lo ti liam sak mai main. Midang bula han soi chua po an oilo hmel viaw zel awangin. Thil ti chia ka ngay ta lem lava. Ti hian hetiang lama tui deuh ten an lo siat ve a ti in. Rang bom lama. A chiar tu bepop thei lavin karon chap chuak ve ani e. Sanghal chana a kan thilton. Kapu hi sa chan le ramwa vel pe em mai hi ani a. Kapapo hian achuna ni nge yang. Hun ol ane hi chuan ramlama atap deuh chot china. Kapur deuh chang hi chuan kay pon kazui ve fau chin. Kumsang ni som ni samul pa tha alo her chuaka. Kayle kapur le kapa chu in zui chuakin. Mal vom rama sanghal chuak anti chu chang turin kan kala. Heta hian zanthum ria kan tumawangin. Bufay le chame po kan katur kan keng khap bok. Nihni kan ria zana chuan zandar som khatvel ani. Kapu le kapa chu tui takin an muhila. Kay ero muhil thei lovin. Kan buk kota may te chu ayin. Zan nasa ah kan saka kan rip te chu kavil pa ah. Tha en wangin ramlo chung po alang chiang viaw. Chutia eng mawak may tua lava ka omlay chuan. Ramlo chung lama chang chuan naw sen trap roi rihi kasyaphuta. Kapuna sa in. Ram nuaya naw te trap han siat mut chu ka ngay athalaw ngal lebok. Ka ngay thagring rai chuan alaring tial zuya. Ram ngo po chu akhok rum thei hiala ni. Kahlaw le mang ang deuh chuan kapa chu kakay thaw vata.
ani pawh chuan phawk fe a lo ngai thla ve in a silai chu a ban hmal vata ramhuai an nih ngei dawn chu hetiang rampil rila khawia ma naute trap tur awmsu ati boka a hnuah chuan kapu pawh lo tho ve in meibulah chuan kan thungawi thap hlawma kapu chuan sisip emawni dawn le mahse nau tap ngei mi in a lang sia vafia tum pawh a ṭhu lem lovin ka hria a ti sapa hei chuan enge chu ka lo ti a kapu chuan sava chi khat nau tap ang deuha hran ve thin ani a mahse tunah kan tap hi hriat hi chu thil dang ni in ka hre tlat lo a ti le a reife a tah tuar hmu chuan voi le khatah reh ngal thuapin a reh dan la kha an chiang khawpa awm dang han hriat ei tur hi a awm miah lo hial ani kapu chuan ram hi ka lo kal ngun ve tawh a tun chu ngai a tha hauh lo mai zan in hi tling tla ila vartiana ho ang u ati a kepo chuan kapu thu soi chu ka thlop ngang mai chutia soi tur mang po shelo ton ngai lo tong kan thut khom reng lai chuan kan buk pia luka tang chuan rom pe ri hlop hlop ri kan hre zui le a rei ani lo kan buk pia du loka thingkung lian ve taka chuan alon kai ti hriat takin alon chhori a awm ngala thing hna cheloi loi po chu a hmu thei kapu chuan ate fo chuan le ti in kapa silai ken lai amu athun sa thap chu han ban vatin thingkung chu an kap ngal thora silai puak ri po a ring tha in a khok rum ruma ma se hei hi kan thil ti swal ber neta in ka hria thingkung atang chuan rum dot dot ri ron chhuakin a in soi ngal dot dot boka he thingkung hi patling pahnih pomdona lian ani a khatiang khopa a soi che thei kha thilmak ani sa to shim shima kan thulai po kan ding rang nge mai kapa chuan tha a eng tho boka ho ngal mai a thlong mo alo ti a kapu chuan patling pathum kan ram chhuaka kho en em po ngak ngam lova ho ngot zong thil moi po vanisu ati tlatawang chuan kan khomwang le ta zoka kei ka thu ni se tlan howang wang kha poi ka tilo a hnuah chuan naute tapri kan hriat na kan pia loka chuan han in ko long long ri le a chang le naute nui or chuan a chhun zom le a heta thilmak deuh chu an in ko thom hi arin veinen an in ko na hming ero hriat a harin thu om ze nei lo ma se mizo hming ang taksi ni berin a hriata a hnuwa kan in zo le pon an in ko na hming han soi fak thei tu ma kan lo om lo kan thom hriatin a zir lo boka ngoi renga kan hoi kwal zuk zuk lai chuan voi le khata kan mei chem chu rondar suain a ling pakhat la chuan ka ke chunga tlakin a sangang mai asa ti thot pa chuan tinge khatia in ti kan tingota kapu le kapala chuan ke mani kan ni lo amak hle mai lo ti ngalin mei dar dan la kha patling pet na ve tok takin a pet dar chuai hi a ang bera phatrwal a om lo kan thil ton hi apa ngai lo tak zetani mei te chu han thom tha in a thudu po kan om to lo anyang kan ding vek hloma khata kapu melmot mai kha kalmu ngai mia lo ani kapu hi ka sha thei china sakap theile ram wachal kan ti ang chi hi ani ve a lo kan nei pon a fia ngal mai china kan thamwan pui viau chin tuntrum ero adana dang deuh nge ni doni a hmela chuan ngai that lo na le lau mel kala mu ngai reng lo chu ka mu theya chu chuan mi di thamwang lo zwal viau bok thli aron thole heu hewa rimmak le soifia har tak aron nam le ngal chuma kharim kha ka soi thiam dan ber chuan vudrim le sathi u irim ni bering ka hria miten chachi kani boka ka wak ngal tuar nge a ma se a reilo are le ngal vathung a hnuwa reilawa chuan kol po lo eng ve deuh tanin rang takin kan in siama kan ho zuita ani bu seng hunlaya kan thil ton bu seng hunlai ani awangin kan chung kwa po lo lama kan trulin in lam ai chuan lo lama kan om tam zoka kan riak deuh chot hi ani deuh ber mai he thil ka ton laya thama rom riak ve te chu kanu le pate anni a tlai lampang khothim chep to a hian kan thlam thlanga kora chuan in bual turin kakala lum kati boka tui vela han in chia chu nuam kati viau chutia nuam ti taka tuya ka in chia lai chuan korpia lama miron pen thom hi ka hria a thom adim vak lo boka akal rideu hlop hlop ni main ka hria
Kapa chu ron inbual tumin a local veni in kangaya. Ngai chat lo na po ka nei lem lo. Ama ero chu rengyal nu po chuan kapa mel ka mu mai lo awang chuan. Pa ti in kan kawa. Pen thom chu akha tokin a om renga. Ama ero chu tu ma amin chang tu an om lo. Kapa ani karin tletawangin kan kaunon le china. Min ron chan mia lo awang chuan. Ka ngai chato chia lo chu. Fin fiat turin pen thom ka siat na lama chuan ka vakal hnaya. Amun ka thleng chep ti chuan pen thom po chu re ngalin. Tu ma mu tur an lo om lawa. La uruk na ka nei chana wangin. Man mo taka imbuala tham lama chau le ngal chu ka dua. Sa bon te chu han in noi ngal sok sokin. Chutia in tleu ka tum lai tak chuan. Ka hnung lama chuan tu emo om tlata siat na hi ka neya. Zoi mua nga aron kalri ni om tak po chu ka syathei. Rang takin ka le hoi ngala. Ma se tu ma an lo om lo ka thil ton mak ka tilutuk to le. Ka lau em to awang chuan. Han in tleu sok sokin. Tham lampan chuan chau ngal hi ka tuma. Chuta chuan le. Ka kya nga chuan tu emo tak chu an om ve nge ani ti siat tak hian. Ka pia lok lungpui chunga ke thla chu ka mua. Lau chung chuan kan en hnaya. Chu ke thla chu ra himani ti siat tak hian. Lungpui chunga ke hniak chu alahu veka. Tuite po ala far thlangiai ngai thei. Amai ro chu mak ber lai chu. Chu ke hniak chuan ke tang paruk nein. Ake zungpui lai ni om tak chu aseibik em ema. Han in reng po chuan. Mishing pa ngai ke hniak ani lo ti chu asia thei. Chu ke hniak ka mu nu phei chuan. Ngai chat lo na hlira khat to in rang takin thlam lampan chuan katlan chawa. Kapa hena chuan thil omzia te han shil vatin. Kapa la chuan mak alo ti mel vaklo. A thil siat photo ni om tak hian. Mama khulai korkhu midang te po hian an soi fo thina sin. Sa chang chin te pon eng emo ton an lo nei photo ani ome. Ama ero chu mishing ati buai lem lo awangin. Tuma hian an soi zui vak lem lawa. Akora po khu lasikor an ti nge a. An soi danin kulai korak kwan nupa pahni chu in hawin. Apasal chuan tumlo dewin anupui chu athat ani oma. Chu anupui thla chu acham reng ni te in an soi chin. Ama ero chu hun rei to lutuka thil thleng ani awangin. Atua man an soi thei to lem lo ani. Kapa chuan ati a. Hetia nga kapa ina soi ta ka chuan. Atha te po muang devin. Thei hil zui mai chu tha in kasia a. Ama ero chu karil ru chuan. Keima chau chuan in bual turin kakal le to mia lawang. Ti in karil ru kasiam fela. Hemizan hian. Chun lama kan chaw deuh boka. Tui takin kan muhil bora. Dar engzat nge kasilo. Zan tlai ve to tak chu ni in kasia. Kan tham kongka rirek trek chu kasia a. Chiang takin kahar zui ngala. Kongka lampang chu rang takin kavahoi phea. Mi tu emo kalphevoi hi kavahmua. Kamit vai anilaw ti po kachiang le. Tham lei kapui arap riap po kasyangal thei. Kapa chu rang takin kahan kai thawa. Thil omzia te kahan shil nu chuan. Asidet nen chuan thau chuakin. Tham pon te po chu an chung yala. Ama ero chu tu ma mu tur an om lo ni. Atuk lama chuan. Han ria zui zel kangam to lo awangin. Chuan lam kasiama. In lama kanule pa chu kahosan tarin batani.